boipui tlak le boipui trul ngai tua chian ngai ni bok hi I han zir chiang don teng u Mizoram ZIRNA kan kalpui dan Mizoram education system chungchang hi kan ngai to hawatan kron chop chuake Kovela education system nei thaber ram nian soi Finland ramah ZIRNA an kalpui dan nen kan te kin chho zelanga hei hian kan kalphung dik tak hi aron tilang chiang don ani ZPM sarkar hian ZIRNA siam thattumin romanna asiam chhoti kan hmuwa mani loka thu chua po tunchina result kan pon huna chuan top 10 alang kan puang to don lo te antita a in elna resel lo noire an tumna kong khat ani hengte po hi kan soi chho zelang sarkar ZIRNA ina kumtam tak kakal to a private school a kum engamo chen ka thok ve to boka heng ka ton che zong te atang hian Mizoram ZIRNA kalphung kan system that tok lo na te hi atakin ka zir chuak ni chuan ka hriani education system hian nangle kei kan tu le fa chuan lo omzel tu te thlenga a tha zong le a tha lo zong a ngong nei thei ani awang hian kan ngai tha a thiang lo dimna le in sum kana nei hau lovin kan ZIRNA kalphung thalo le nget kan kalsan wang ngai te hi tlang takin ron ta lan aniang Finland ramah chuan ZIRNA zong hi primary tanga university thleng hian a free top mai ne kan ramah thung chuan sikul tak kan lu ma preschool kan kaltran phat atangin thlatinin asang fe kan choi ngal pang chu ani hi an textbook an chhun cho an kalvel na tur transport zong te hi a thlon vekani ZIRNA manga sum siam an tum velo thiamna manga zirlai thatak siam choi antum berzok chu ani e Finland chuan kumsari anni atang chavin sikul an kaltran kan ramai chuan kumnga kan thlenin kan kaltran tlang puine sikul kalmai pol san chakna chu ani te meu mai ma se zir chiang tu ten an soidan chuan lekha zir malu tukhi thil thaber ani love anti ne kumnga kan la ni lai chuan kan ni tur ang kan la ni tak lova lekha zir tak turin kan la in peilo anti ne no pang tak kan la ni lai atangin lekha zir pressure kan dong hala e hian lekha zir chak lo na asiam hlo thei jok kumsari ni nu lekha zir tan hi zir muang deuh angin langma se khwareya ZIRNA konga an chak chho zoke anti ne Finland ramah chuan private school a om velo kan ramah hi chuan khopui mai ni lo thingtlang lam thleng po in private school in sarkar sikul alu alan zota Finland ramah ZIRNA reng khu sarkar kota ania kan ramah hi chuan sumsen thlem zokna sarkar sikula lu chu poisa nei lo wang ang leka kan ngai chho ta mai chu ani hi thlatin fee pek tur kan naya kan fa te board exam a pass thave se kan du ani chuan private school a kan in nor liam le nge thin ani private school te hi hetiang lekha zir peilo ten nor na konga hian specialist an lo ni chi areng boka zilai te chu an ni tur ai chung hreta an pass tir thei ta reng ani fail tur angai te an passa second division turte first division a pass turte distinction a thapa ngai taka pass turte top 10 a result tra kan faten anan nei hian kan lo lom ve em maya lom om tak po ani ma se kan zirdan kal phung hi adik miau thin lo awang hian kan result a hian nget awmani lomna afam kim lo kan soi fiat chho zelang Finland en ZIRNA zong sarkar kuta ada avek hian hosa le re thei thiam thei lo te angkhat vekin mun khata alwan khom tira sikul thale thalo po omlovin thataka an train chua zirti tu te kuta ngai ngam takada in ZIRNA an pezui mai thin kan thenom loka sikul om sita mun la dewa om sikul vapan wang thin ram kan ni Finland a khuchuan an ZIRNA standard ku ain tuklang veka hansit tur chuang om velo Finland a chuan zilai te an drop out ngai lo laklo sikul kalban san tu an nei velo ani inrama hian zilai drop out anom ve ngaim tia an zo chuan an ni chuan mak an ti jok le ne engangen drop out tang har satna an nei ani chuan kan ching fel ho mai ang chu an ti mai ne zirti tu nga in zilai no pangte chu kumrei tak chung an zirti trina an zilai te an thacheng em ani ZIRNA konga chaklo deuh te chu an kalsan mai ngai lova rual an phak nan ti in ngai sak zol ngai te chu an ngai sak zui mai thin ani kan zinga then khat
chak fashana blackboard a chiar kop choka athiam thei falin an lo hre thiama a hre thiam thei lo an lo ompo a kanin kalsan zung zelang hi an ni velo ani chu yatinga zeti tu ten anzilai te din mun an hriata an ngai ven ring awang hian sikul kal han ban san ngot na chan tur an nei ve me ulo thin ani Finland rama chuan kumsom puruk noilam tan exam a om ve ngai lo anni chon anzilai te thiam na tak tak pek an du bera exam na mak mu that ngot hi thiam na te fung dik ber anilo ti an hriani keini zong pol som pania board exam kan la neya zirlai tia in elna kan siam saka mak kanin mu that seka thiam na tak tak nei mang silovin mak sang deuh kan mu ta thin ani ei hi zirlai te thiam lo anilo kan system dik lo wang zok ani Finland a chuan class a boring man lo class khat minute somli panga an zir nuwa minute som panga zel chol an nei le ta thin ei an zirlai te chu ati har wanga an zir le zel theina tura apui ani da ka thum chuang thut zon zat angkha anti velem lo ani chu Finland rama chuan zirti tu na hi na sang le zaom taka ngai ani kan rama zirti tu te hi kan za sarkar zirti tu te chu an thlatin hlopo acha shan lo ti kan ria ma se helaya andin mun aya sang de hi Finland a chuan an changpha ani doctor te judge tele na sang dang tenen andin mun ko ainang khat reng ani za an lo chan pakhat chu zirti tu nei hi thil ol sam tak anilova athiam filor zual tlem te chau thlin theina ani tlat zirti tu zong te khwan master degree an nei vek thin ani kan ram anga primary level chu pol som pani pasin a zirtir thei high school chin noilam chu BA le BSc pasin som pakhat chunglam chu master degree nein ti ang hi ani velo zirti tu ni don chuan master degree an nei vek angai ani kathula na pakhatin a saidanin Finland rama chuan doctor le engineer ni ai chuan zirti tu ni ahar sa zok an titlat politics mga inthunna a om ve meulo bokang Finland a chuan zirti tu ni andu ani chuan an no pan lai tang to an tum chau angai ani thataka an pas chawa an thiam angai chat Mizoram a hian enge kan an graduate le postgraduate chuak limtena kan na tho thei ol sam ber pakhat chu private sikula kan tho ha phulova lo tlem te lo zirti tu na tho hi ani mitam tak chuan zirti tu na tho hi a changa nan kan ti a ma thazo kan tho ma kan na leilok ang lek chau ani ete tang ringot po hian Finland zirna le kan zirna in thlo dan tur chu a hriat mai e Finland zirlai no pangte chuan an thil zirte an pong po bai hat ve ngai lo hre thiam na tak tak nei lova thil kan zir kan von top hi bai hat chunia hetingi Finland rama chuan mu tur om velo keini le gazir dan hi chu enge huat ti chini kan du tok maya not omsa kan vong deuh topa kan ziak chok le top mai thin ani kan zir aron chua fu le mak kan mu tha aron chua fu lo le kan mu niam le mai thin Finland a chuan huat maya du tok lovin huai yen hau engwang nge ti le engtin nge ti hi an ngai poi motel thin an zir dan choi tiang deuh hi ni zirti tu ten an hrilfia no pangten an ngai dan an soi ve a in nial atu le an debate lopa zirlai te kan in thut ngoi kur tirang hi an ni velo ani chu exam na an zia tur ngot an zir tir lova an rilu le ngai to na te an sen tir ve thin ani an classroom a zirti tu te vok na tiang nen an lut ve fo ngai lova invin le invo khur an ti lova an zirlai te le zirti tu in kara chuan in za ton na hauma class kam le hadam tak noya thanem ngai takin le kha an zir thin ani zirti tu te chu dakar khadon don an tong cheu ngai lova minute som panga changa minute som ni velemo shilfiana hun an nei ve zoya abak zong chu zirlai te chan pual ani to thin soiho na le debate te nein chinfel ngai om te chu an chingfela atakin zirlai te hian thil an zir ta thin ani bazar not in volunteer vak lam chu an hlat mel bi khop mai athiam theile thiam vak lo te langsar takati lan an war ve lo bok keini chu kan report ka ta simple pass fail ti te kan tar ko thina tunlai in thia dan chidang grade mangin kan in then le zui ni hi
Finland rama chuan ZIRNA hi sum siam nan an mang ve lo hei poimo khop mai kan rama hi chuan kan ZIRNA te hi sum don na lian taka achang zota aniam ber preschool atangin asang lam coaching rang thleng hian sum don nan kan mang ta sup chu ani ber zirlai thiam thei fal de result tha te zar zovin zirlai kan nei pung thura tlom vak lovin thlatin fi kan tuk saka athiam thei lo de te chu class ban nuwa tuition fee choi tirin kan han zir tir le zuya sikul thren khata phei chuan zirlai te chu hostela an lui tir fowa hostel fee la chu sing fe thlatin choi angai boka topar le top 10 alang zirlai kan nei tam le sikul tha anga ngai kan nia zirlai an pun rolin sumlut po pung zela za kum som chuang kan zirlai te kan pas tir to ti te chu kan advertisement ti chua du dan ania sikul thren khatla chuan zirlai ti tha te cheng noi chuang pek an lo in tiam ve mek bok kan rama kan zir dan phung dik lo khai khom na chu hetiang hi ani kan Mizoram education system hi zirlai an mani ngai to na senga until shet te ziak chuak tu te ain mitena anzia chua sa not wongchak bai hat lama chak tak te lan sar na mun ani zirlai ten rem shet na creativity kan tlacham abig takin private school a hian kan le ka zir dan ni now sen chopar lui ang mai hi kan ni mani du thlan mang ngeya lekha kan zir thin lo awang hian in nor na om to lo na mun college kan ra nuwa kan zui ral zui zel tho thin kan zirlai ten board exam a mark an mu thatol tola an thiam na sang tul kher ni in alang chuang hleilova kum sang ni pariat vel loka te kha chuan arts stream a topar te kha first division a pass an lani tuna chuan distinction a azatel kan pass to kan zirlai te hian thiam na tak nei se an zir chho zel huna mi man tlak le chhort tlak an ni theinan khonge in kai hroi tiang an future career a hian mo phurna sang tak kan nei ni ti lam hi kan ngai tu ber ni in alang lo kan ngai poimo ber jok ni thin chu pol som pani exam a top 10 a kan lang chau turani subject to parpo kan nga hle turani ti hi ani berin alang kan ZIRNA hi exam centric ngor hi ani bera kum top exam ati thathi kan tum ber chu ani deu top mai zong ani hi Finland rama zirte tu ni har satzia kan zir chuak to a kan rama thung ero hi chuan kan soi to ang khan zirti tu ni hi a har lem lo private school a athanga nan ti in graduate limte kan in tho chok ani ber bas ang mai ani alu le chok kan in sul pel zut mai train chwalo de uvek kan ni fo nanga board exam a topar kan nei thei tho chuan kan lung oi tok viau lo atam thin lo awang hian in ngana tlak tak ani lo fowa nadanga kan zon san le mai thin chu ani engan education system dik lo hi atopa atwar tu chu keini zirlai te tho hi kan lo ni le si thin asikul nei tu ten hausak pui thur ma se kan result thanei tengot hian naro pui tak min pe theilo thiam na tak kan nei angai posom result tha kan lom ve em te hi khwara ya chuan engma tak hi alo ni zui hau lova posom pani result thanei po college luna atan kan mangtang kai zui ti mai lo hi chu kan malamun career a hian poimo na vak anei zui lo chu anei hi nakina na engemo interview te kan na thleng chho ani chuan eng kan mark sheet te hi kan thil te langai thin ti mai ni Finland rama chuan an zirlai te thiam tir tumin anin nor vak ngai lova an phak ang tok zelin zirti tu te anin siam rem thin zok ani Finland rama chuan lekha thiam le thiam lo te nan an kum top mak mu zat an mangai lo Finland rama chuan ZIRNA in hi in elna mun anilova thiam ZIRNA in ani zok Finland no pangda chuan sikul kal lo na an nei velo an ZIRNA in hi mitin mil athiam thailo pertan po mun nuama an siam thiam tlat wang ani Mizoram po kan har chhotran meka kan kalphung diklo kan soiri re thi lo ri ring tul se kan nam chung le kan thla te zel ngong pha education system thale hrisel belchian dol boxi kan la nei chove nge yang